Awle, tun hmaiah Lunglei District huam chhungah Chakma issue avangin pawn chhuah khap Chakma te an ni a. Chumi boruakah chuan hei tlabung lam te pawh dawrkai lunlai te leh kawtthler lunlai ni a lang. Bazar hmun te pawh a reh ruih mai a, kawtthler tin mai hi a reh ruih mai tih chu hei ti hian a chiang viau mai a ni. Lirthei vei vak pawh a tlem hle mai a, mihring vei vak pawh an tlem viau bawk a. Helai hmun hi Tlabung Bazar Bungkawn kan tih lai kha a ni a, tunang hunah te chuanin Ni dang Chakma te pawn chhuah phal a nih lai kha chuan heng laiah hian bazar inpho te leh vei vak an ri hut hut reng a, bazar ni leh bazar ni lo pawh hriat hran hleih thei loin vei vak kha an tam thin a ni a, tun hunah erawh chuan hei a reh ta viau mai a ni. Helam te pawh hi han thlir ta ila, hei hetah hianin Tlabung Kumza Sumngana lungphun te, MHEP ina Silver Jubilee an lawmna lungphun te tin tui chim chin te pawh hmuh tur a awm a, lungphun chhinchhiahna chuan hetah hian tlabung ro bawm tih te a awm a, lehkhabu chhiar tur helai a chhungah an awm thin a. Tichuan hemi kawng thla hi licheng panna a ni a, heng lai te pawh hi Chakma luidunga haw thin te veivahna hmun ber a ni a. A reh hi a reh ruih mai a, pawn chhuah khap an nih tak avang hian ni dang ang te chu ni se chuan heng laiah hian petrol zuar, diesel zuar leh khatiang te pawh an inhralh chur chur thin a, amaherawh chu tun hunah erawh chuan a reh hle mai a ni. Hetiang anga hnam issue thil an awm a, khawlai dung vel hmel hmang lan dan hianin Mizo te kan inpum khatna leh kan tanrualna kawngah eng dinhmun ah nge kan din tih a chiang hle mai a, tun hunah hian Tlabung khawtlangah pawh Mizo te an inlungrual thain Chakma te pawn chhuah lo tura hmalakna hian An thil tih kawngah NGO hrang hrang te an hlawhtling viau ni pawhin a lang. Ti hianin hmun dangah kan han kal sawn leh a hei bazar hmun te an fang kual zel a ni a, kawtthler tin mai hi a reh ruih mai a, tunlaina ruah tlabungah a tla deuh reng a hei tun hunah pawh hianin Nisa karah ni leh ruah indo kan ti ang kha a rawn thleng a, ruah a rawn tla seng seng mai a. He lam te pawh hi han en ila ti hian hmar lam hawi zawngin kan thlir phei leh ta a. Vei vak hi an awm lo hle mai a, helai vela inpho te pawh ti hian an inseng hawi hlawm ni chuan a lang a ni. Inpho chhuak pawh hmuh tur an khat pharh mai. Helai hianin dawr a lo inhawng a, hei variety store a nih hmel a, a chhungah hian vai te an lo awm a, aw an ni hi hemi chakma issue chungchanga dawr bungrua hralh thu ah te hei Pu Sujit-a a ni e khai, aw Pu Sujit-a hi a ni hi. Helaiah chuanin puan ṭhui thiam tak mai a ni a, puan ṭhuina dawr te pawh a nei a, amaherawh chu hei hi a dawr a ni lo a. Pu Sujita, hei a reh riau mai bazar dung te kan rawn fang phei a, enge chakma issue chungchanga pawn chhuah khap hianin dawr kaiah te engtiangin nge nghawng a neih han sawi mai thei te awm em? Dawr kaiah chuan hei chakma a rawn kal loh chuan bazarah khanin ih eng vak mah hral thei a awm chuang lo va. Bazar pawh a reh thup tikhan ih nimin anga pawh kha dawr kan hawng lo ang kha nia a chhan chu ih customer a awm lo a bazar ah khanin tumah dawr tu a awm si lo va chakma rawn kal loh chuan bazar ah khanin eng vak mah awm lo dawr a hral tur. Umm e chuti chu chu pawn chhuah khap chu dawr kai tan chuanin a pawi viau dawn ni maw? Umm pawi thei ang tawh nia thil han lei mai tur te pawh a lo vang ta a chutih rual chuan anmahni chakma lam pawhin an tuar ve viau dawn niin a lang a eng pawh ni sela he issue a tawp hma chuan hetiang hi kan dinhmun tur niin a lang a tawh. Umm tichuan he lamah hian hei dawr neitupa Pu Midula a ni a, ani hi tlabung pahlun a ni a, hei chakma te hi engtin nge helaia an lo kal lo a, dawrkaina an tawrh thin dan te leh a chakma in an tawrh thin dan te pawh han sawi fiah dan te pawh a hriat viau kan ring a, tin tlabung population atanga chhuta Mizo ina vai dawrkai nghawng dan te chakma ina nghawng dan te pawh chiang zawka han sawi theih a neih kan ring a, tihian Mizo chu tlabungah mi eng emaw zat kan la awm a, in sanghnih chuang kan ni. Chu chuan dawrkaiah hianin engtiangin nge nghawng kan neih tih leh chakma Helai rawn bazar thin tena dawrkaia nghawng an neih dan kha a difference ang zawng khanin min sawifiah sak theih kan ring a, Pu Midula, min han sawisak thei ang em? Sak mam lo chuan ve a ni mai. Ti hianin local chu sal tam tur an chuang lo a, sak mam chuan sal tam thei chu chu ni mai. Umm local tang chuan hralh tam tur a awm lo a, chakma an awm chuan kan hralh tam thei a ti a. Kha kan sawi a, tlabungah mihring In sang hnih kan awm chuan chhungkaw member kha mi pali ang pawn hisap ta ila. Mi sang riat chho bawr vel chu kan awm dawn tihna a ni. Chuvang chuan mi sang riat chho bawr velin helaiah dawr kai chu til tukin dawr hi tlabungah hian tam in a lang lo a. Ih a sei chu sei ve a, meter zanga bawr vel dawr a awm phei a ni a. Chu mi dawr te chuan tlabunga mihring sang riat bawr vel ei in vir vel chuanin insumdawnna hi a nghawng pha viau tura kan ngai a. Amaherawh chu chakman awm loh chuan a reh a ni mai a, in ti ringawt a, helai chakma lo kal tam tak hian an dawr huai huai kher cheu em ni tih lai kha a sawi thei em? A chhan chu chakman lo kal a then chu rawn inzuar te an ni a, pawisa rawn zawng te an ni ve a. Tlabunga mi Tlabunga Mizo tam zawk awm hi chuan kan dawr vek cheu a ni. Tiraw? Chuvang chuan Chakma leh Mizo chungchangah Chakma an awm loin a reh a, in ti ringawt a, a reh chu reh a, mahse insum dinhmun khami in inhralhna ah khan kawng ro hi an su thui viau em ni? Su thui vak su thui vak lo maw? Umm. A nih leh i enge ni aw local ah pawh in hralh thei tho ang a chulai chu ni ka hriat duh ni. Chakma tel lo hian vai dawr kai in ni ta a hei in thil zawrh te pawh khatiang khanin i Sangha tin te dal te alu te purun te tikhian artui te hralh thei reng. Hralh thei reng khang kha chu. Umm. Chu til tukin insumdawnna hian tlak chhiat pahin ka ring lo deuh tlat a maw? Aw. A te ni set chuang lo. Awle, a lawm awm e. Aw, tikhanin kan han inkawm kual thuak thuak a, chuan Pu Hraila a lo awm ve leh a helai hian kan thil sawi awmzia kha i lo hriat ka ring a. Pu Medula nena kan inkawmna pawh khan Tlabunga mihring sangriat helai dawr kai ringa khawsa kan awm a ni. Tichuan Tlabunga dawr kai awm zat pawh Inhre ruak ang a, kei ai chuan inhre zawk pawhin ka ring a. Chuvang chuan engtiang chiahin nge he economy hi chakma lo kal pawn chhuak hian a nghawng a, an lo chhuah loh hian a nghawng tih lai kha khan chinah kan sawi tawh a. Bazar ah an rawn kal a, an rawn kal dul dur a, an rawn an rawn inzuar a, thil hi an lei vak vak pawn a lang bik lo a an ni pawn maw? Chuvang chuanin tlabung mipui te ah hianin inhnang fak a tur hi dawr kai tan hianin a tha tawk viau lo em ni tih lai kha zawhna chu a ni awmzia berah chuan khalai kha in sawi thei em? Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. Chuti vakin nghawng chu nghawng lo a eng lo dawr Chak lo chhuak lo hian maw? Tlabung aw chakma ho local chuan tlem a mihring kan hmu mai a tlem dawr kai a mihring awm a chuti vakin nghawng lo nghawng chu a Mizo ho pawh min dawr zel a. Dawr chu helai Mizo te Vai te Pahari te a awm a chuti vakin nghawng lo Umm e ni e a a nghawng lo kan han tih rual khan a nghawng te chu a nghawng tho ang a amaherawh chu nasa taka han nghawng bawi bawi tur ang kha chuan hei tuna kan hmuh angah chuan kawt lai kan rawn en phei ta a reh thup mai si a ih Chakma hi pawn chhuai khap lo ta sela chuan an zi leh hut hut dawn a, khami zi hut hut leh reh thup inkarah khan eng emawni dawr kai te pawh nghawng riau tur anga ngaihna kha awm thei a ni ta a, chulai chu ih han eng nge ni chiang deuh zawka han zir chian thei nih kan ring a maw nangmahni inhralh dan tang te pawhin chuvan chuan inkawmna kha kan nei a ni. Aw Hun tha tak min pek a lawm khawp mai. Enge sawi duh dang te nei em? Aw nei chu. Nei lo maw? Aw e lawmawm lutuk e. Tichuanin hei building mawi tak tak te pawh bazar ah chuan kan han hmu a. Heng building thar thar ti mai la heng hi tun hma helai hmun a ding ngai lo a nia. Heng lai hianin thingpui dawr chhe te te a ding thin a. Tun hnuai erawh chuan hei building mawi tak mai a ding ta a. Tihian heng building kan hmuh thar ho ah lo lang ho hi chakma building vek a ni. Hei a mawi khawp mai a, a reh ruih mai a ni pawh hi pawn chhuak lovin tikhianin a chhungah hianin an tawm thap rih mai chu a nih hmel e. A hnuai te saw saw mi sawn an luah tihna a ni maw? Umm vai vai ami luah aw vai in tisawn an luah a buhfai bag te an zuar a ni. Aw lirthei vei vak te chu hei hmuh tur chu awm zauh zauh reng a, Mizo vei vak te heng laiah an awm ve deuh reng bawk a ni. Hei kan han kal kual zel a hei helaiah restaurant a lo awm a, a chhungah hian kan lut thla ang a, aw M_Z_P lama kan hotute he lamah hei Pu P_C Lalawmawma a lo awm a nih hi. Mzp Sub Headquarters Tlabung President ni lai a ni a. Tichuanin he lamah hian mzp Chawnpui Branch hruaitute an ni thung a ni. Hei batch te pawh an rawn awrh a, he lamah hianin aw batch ka tia aw chahbi zawk a ni e, eng nge in duty mi? Aw duty. Chakma pawn chhuak lo chungchangah khawi lamah nge in duty? Khilai Chawnpui leh Zodingah. Aw, Chawnpuiah hianin Chakma khan awm ve nual tawh aw? Engzat bawr vel nge awm? Chhungkaw engzat bawr vel nge awm? Chhungkaw 50 vel chuan awm ve. Ekhai va tam ve. Chawnpui lam hi Tlabung khua Lunglei atanga kan han luh thlak a khawtawn tirh veng hmasa a nia. Chutah chuanin Chakma hi 50 bawr vel an lo awm tawh ni chu an lo tam viau tawh mai a. An ni chuan a nih leh pawn chhuah loh chuan zawm tha em? Aw, zawm tha ve tho mai. Eng emaw han buaipui ngai deuh te leh luhlul fal deuh te an awm em? Awm, awm lo. School naupang pawh an rawn chhuak lo. Harsatna chu awm lem lo ni maw? Tichuan a nih leh MZP lampang thu leh hla eng emaw han hriat thar tur te awm thei em? Tunah rih chuan kan la chhuah tir rih lo ang. Aw, chu zawng chu ni mai maw? Aw, khatiang khanin kha kan MZP te pawh rim tak maiin an duty a, a chhuna zan te pawhin an duty tura kan ngai a, chutah chuan helaiah kan President a lo awm ve reng bawk a, ani pawh hian sawi tur eng eng emaw chu neih kan ring a, an duty na kawngah te tin an hmalak zel dan tur te pawh lo ni ta sela, chungah chuan sawi awm leh mawi a tiang chin te pawh. Helaia an naute duty a an vir buai dan te an hah dan te tin duty hi a hau tak viau em tih te pawh hriat a chak awm a, chumi rual chuan engtia rei nge a la daih dawn he pawn chhuah loh tih hianin ti lai te pawh kha min han sawi tel sak ta sela han kawm ve teh ang. Nia a hei kan khaw thenawmah te pawh sumdawngin ih tumah chhuah an phal lo a. Zanlai te pawh a rukin an chhuak an awm em tih te pawh ih kan thlir tlai a kan tan kual zut a chuan vawiin khanin ih tukin zing a nih chu dar sawm khanin online meeting D_C hovin ih kan nei a keini ih S_D_O office ah chuta kan thuthlukna ber chu ah tih tawh loh mai ni se tih kha a ni a amaherawhchu keimahni sub headquarters. Bik hi chuanin thuthlukna hi kan siam thei lo va, ka chungah headquarters an awm a, chumi chungah general an awm leh a, ih kan hotute kan hruaitute thu thuin hei tun dinhmunah chuan kan awm thin a ni e. Vawiin dar khatah hian general headquarters Lunglei te an meeting a, an meeting thuchhuak a zirin. Keini pawh kan awm ve ang. Umm e, kha a lo awm khawp mai chiang viau mai a, chu chawhnu lampang dar khat a la ri lo a, tunah hianin a ri tep tawh a, chutah chuan meeting thu chuak ngaihchan tur a awm dawn a ni. Tichuanin a ni leh Pu Lawm hei kan zawt kual lawk ang a, helaiah hei a reh ruih mai a, bazar dung te pawh chakma hmuh tur an tlem viau mai a, Chutah chuanin chak vai te pawh ka rawn kawm phei dawr kai ho te pawh kan zawt chik deuh a, tlabungah hianin in sang hnih bawr velah kan inchhiar a, chu chu chhungkaw pakhatah hian member pali vel awm zel ta ni ila Mizo hi sangriat bawr chho vel awm tura kaih ngaih kan ni a, chu ai tam deuh pawh chu kan lo awm a nih chuan singkhat te pawh kan kai mai thei tura kan ngai deuh a, chutiang bawr vel chuan helaia tlabung bazar Meter zanga bawr vela thui dawr intlar phei hi kan dawr rawn ta a ni. Chutiang a nih chuan hemi chakma pawn chhuak lo helai khawlai dung reh ruih avang hianin dawrkai tan hian harsatna hi a thleng viau dawn em ni tih lai kha han chhan dan te awm thei em? Ni e, kan khaw thenawm zawng zawng hi i chakma khua tih tia sawi theih vek a ni a. Chakma hi a lehlamah chuan kan ei leh in ber, kan sum lak hnawhna ber an ni a. Amaherawh chu anni hi awm lo tawp pawh ni mahsela pawi tihna keimah chuan ka nei lo a, duh leh an ram Bangladesh ramah te pawh duh leh pem thla vek mahsela pawi tihna ka nei lo a ni. Umm e, a chiang viau e. Awle, e ka lawm khawp mai hun tha tak min pe a. Aw, ka pawh lawm e. Khatia inkawmna te kan han neih zawh tak hnuah kawther lam kan fang leh a, hei helaiah hian building thar kan hmu a, hei hi Tlabung bazar tawp lam a lo ni ta a, hetah pawh hianin building lian tak mai thar tha tak mai a lo ding leh a, hei pawh hi chakma building bawk a ni a, hei a hnuaiah hian vai ten dawr an kai a chu chuan inhawng leh a ni. Khatiang khanin heng lai hmun Tlabung bazar lun lai tun hmaah building pawh awm mumal lohna in hmun chhe te te nia kan ngaihah te pawh khanin building tha tak tak tun hunah chuan a rawn ding ta luah mai a ni. Aw tikhanin kan han kal kual zel a hei helai te pawh. A la reh phei zel chu nia, tunah hian bazar tawp lamah kan awm ta a. Tichuan, helai bawr velah hianin ih vai kan kawm phei leh a, chutah chuanin vai pakhat hianin thufing deuh mai hi min lo hrilh a, a thusawi kha ka rilruah ah a cham reng mai a, he vaipa ngaihtuahna hi a va han fing ngai em ka ti a, chakma chungchang a nih tho rualin hnam chungchang leh hnam awmzia a rawn sawi a ni a, chakma kher a tihna pawh ni lo thei ang a, amaherawh chu chakma chungchang kan sawi vangin ih chakma kha entir nan a hmang mai a ni a, helaiah a tirah chuanin chakma hi. An lo kal lo vang hian sumdawnna kawngah buaina te pawh kan tawk mai thei a, hetiang an lo kal lo reng a nih chuan eng emaw ti chhung chu harsatna chu kan tawk thei. Amaherawh chu rei tak kan buai lo vang. Engah nge hnam pakhat awm lo vangin kan buai rik ngawt ang? a ti a. Amah kha hmel inlanin a sawi zuai a, amaherawh chu dawrkai te ka ni si a, Ih ka sawi ngam lo pawh ni lo a, marawh chu tun hnai atan chuanin sawi rih lo mai la a ti leh ta zawk a, chutiang chuan a rilru kha chu ka hriat thiam pui tho mai a, a thil sawi khan awmzia kha a nei thui em em mai a ni. Chuvang chuan hnam hnam hrim hrim hi eng hnam pawh hi a hun lai chuan a tama te hi ih hlu viau leh pawimawh viau angin lang mah ila. Kha pa vai pa thil sawi khan ngaihtuahna thar min pe ta a. Thil hi a lo inthial a, huaisen taka kan kalpui ngam a, kan hun te kan hmang chho zel a, kan kal kan kal a nih chuanin a lo awm thei zel mai. Kan survive zel thei tho tih hi a chiang a ni. Mizo te pawh kan tel loh hian an awm thei tho ang a, chakma tel lo pawn kan awm thei tho ang a, vai tel lo pawn kan awm thei lutuk ang a, chu chu a rawn sawi fiahna a ni a. Chuvang chuan kha tawngkam kha a challenging a, tu hnam tan pawh tun hunah hian hnam bil puala thil han sawi vak pawh ih ka tih tur a ni lo a, chuvang chuan chutiangin tute emaw hnam va sawt lutuk khan ka sawi lo a, amaherawh chu hei situation tian kan watch a ni pah a, hei tui lian te pawh kan thlir pah zel a, tui hi a la kam lo a ni. Ti hian a la ding deuh reng mai a, khua erawh chu tha ta a, ruah te sur lo chho zel nih chuan la kam tur te pawh ngai ta ila. Kan thil sawi laia vai paina a sawi pakhat chu tun hmain Boropan Suri ah sawn sumdawngin kan kal thin a, buaina te kan tawk reng a, amaherawh chu kan sum hmuhna bulpui ber a ni si a, chuvang chuan kal lo hian kan awm thei lo, kal zel kha ngai hian kan hria a. Harsa leh hreawm ti tak chung khanin kan kal kan kal thin a, mar chu tawpah chuanin kan kal duh ta lo a hei ti hian kan awm a, helaiah kan han awm a tirah chuan kan buai deuh a, mahse kan lo awm thei khawp mai a, tunah hian Boropan sawn kan kal ngai tawh reng reng lo a, kal miah loh hianin kan lo awm thei em em a ni helaiah pawh hianin tih kha a sawi tel a ni, chu chu thufing a ni a a thil sawi kha. Chakma hrim hrim a huat vanga sawi bik a ni lo ka ti tawh kha. Chu chu a ni. Kan video hmang hian communal feeling siam tur zawngin engmah ka sawi lo. Amaherawh chu thufing hi hnam tinin kan hriat a ngai a. Chutah chuan chu thufing hmang chuan enge pawimawh a, kan thil tih laiah hian enge kan dinna tih te pawh kan ngaihtuah chhuah thiam a ngai a tute vek a tute hnam pawhin Chu chu kan khawsak hona kan chen hona ah hianin kan hman thiam a kan hriat chian chuan thil tangkaiah kha vaipa thusawi hmang khanin kan nun hi kan sawh nghet thei dawn ni tih kha video ah hian kan sawi lang ve a ni. Tihian post office tlang atang chuan veng hlun lam tui lianin a chim dan chu kan han thlir leh ta a. Niminah pawh khan kan hmu tawh a, helai atanga a lan dan kha tui hi a la rawn len belh hlek hlek niin a lang a, ruah chu a sur tawh lo nangin tun dinhmunah kam lam a pan chiah lo niin a lang a, nimin ai chuan a rawn lian hlek a ni khulaia in a chim danah te pawh khuanin. Kan han kal kual zel a, khi lai atangin kan thlir in lo lang te kha hei ti hianin a hmun hnaiah kan han en ta a, hei a hnuai te hi chu a lo chim hneh viau mai tih hriat a, saw kawngka te sawtah sawn kan hmu theiin kan ring a. Sawmiah sawn kawngka tui lut vek khawpin sawtiang sawn sang tak mai chim thleng a, hei helaiah chuan tui lian avang hianin chhungkaw eng emaw zat chuan harsat nan tawk a ni tih chu chiang reng mai a ni. Saw lamah sawn nimin lama lawnglenga inthiar kai hna thawktute pawh khan la inkar tauh tauh reng a. Tihianin a sang deuh zawk atangin hei kan han thlir a, sawtah sawnin tuipui main stream kan tih kha saw kan va hmu thei ang chu, a luang deuh lai saw heti han en chuanin luang chak vak ang pawn a lang lo a, amaherawh chu a luang chak viau mai a ni sawlai saw chuanin. Khua hi a la lungawi lo viau mai tih chu khi van atang khianin a hriat theih anga van lam khi han hawi la la dup kuih mai a hei helaia in te pawh hi tui la chin dan chu khu chiang zawkin a hnaiah chuan ti hian kan hre thei anga inchhungah khawn tui a lut hneh viau mai a ni tichuan. Saw saw tah sawn in pakhat nimin lamah pawh chiang deuh takin ka tih lan tawh kha sawn te pawh saw nimin lam ai chuanin a lo chim sang daih mai a sawmi a chim chin pawh saw hei helai vel pawh tui la cham tha viau mai a ni. Heng lai kuamah te pawh hian tui lian chu lut chho a saw tisawn luikawr dung te zawh chho in. A langsar lo lai te pawh tui a inzap nasa viau a ni tih chu kan hre thei awm e. Awle, tikhanin kan duh tawk dawn hnai anga hei veng hlun lam chuan tui lian chu an tuar viau mai a, ruah hi a la sur zel te a nih phei chuan Hei ai hian a la rawn lian leh thei dawn niin a lang a, chuvang chuan kan khaw awm dan kan han thlir a khi a la lungawi lo nasa si a, tui lian avang hian tlabung lamah hian harsatna dang a la awm zel lo ang tih pawh tun dinhmunah chuan sawi hleih theih a ni lo a ni. Tikhan kan video kan duh tawk dawn anga. Chanchin thar dang update tur te a la awm chho zel a nih chuan video te pawh la rawn siam zel kan tum dawn nia. Thirtu zawng zawng ten like, subscribe leh comment te share lamah te khan ṭan min han lakpui turin kan sawm ve leh cheu a. kan ngen tel bawk che u a ni e. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan Thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni.